Keimah thingtlang pa ziaktu Darrokima luah loh runah ka cheng. Khuai ang rauhsan run aw nang ang hian luah loh run min chan ka rual duh ten hlim ten len laiin kar lam hla an chuan zai an rel ta min dawn lo ten. A tum thiam kuta a awm chuan violin hlui chhe tak pawhin rimawi ropui a chhuah thei a. Nula hmeltha leh pian nalh ber pawh hian a mawina hmu thiam ve lo tu ransa lungmawl lakah chuan duhawmna leh ngaihno beina a nei bik chuang hauh lo. Thil reng reng hi a thlirtu mit leh ngaihtuahna a zirin a mawiin a ropui mai a ni. In ram ding satliah mai mai hian mi pangngai mitah ropuina a nei lo. Thu ropui puan chhuah tur a nei lo va, a lakah zir tur a awm hek lo. Mahse, Zirsang zela hnamte kha mi pangngai a ni lo va, mi a ang tlat lo. Mi a an loh vang tak khan in ram satliah mai mai khan a ngaihtuahna a hruai a, suangtuahna ramah chengin hla ropui tak a din chhuak tlat nia. Hmun mawi leh ropui tak tak te, nula hmel tha tak tak avang te in hla tha tak tak hi a lo piang thin a. Mahse, in ram chhe te vangin Zirsang zela chuan hla ropui tak a phuah chhuak tlat thung. Tu pawhin kawngkama in ram ding satliah mai mai te hi chu kan hmuhin kan tlan pelh fo a rinawm a. Hla ropui tak phuah chhuah nana hman chu sawi loh, ngaihtuah pawh kan ngaihtuah zui ngai lemin a rinawm loh. Mahse, thil ho te atang hian thil ropui tak a lo indin chhuak thin tih hi thu dik a nih zia Zirsang zela hian rawn nem nghetin, in chhe te vangin Zofate hi hla ropui tak pakhat min chhawp chhuah sak a. Chu hla luah loh run chu chen nan hmangin vawi tam tak ka ngaihtuahna hian a luah thin. He hla phuah chhuak thei tura lunglenna in Zirsang zela a zem nasat tur zia te hi chu zuk suang tuahpui phak ngam chi a ni lo. Lunglenna tur hi a zawng hrim hrim a, he in ram a hmuh hian in hrik thlak nan a hmang ta mai nge? He in ram chul rep mai hian lungleng lo thei lo dinhmunah a hnuk lut ta zawk tih pawh hi zu chhut fe tham a awm a. A chhanna erawh chiang taka hriat aiin suangtuahna a rin thu nena ngaihtuah zui ka thlang zawk. Kha in kha mitthla in ka han hmu ve thin a, hmanlai Mizo in dik tak, a chung di a bang pawh bawng tah bawh tah ngat, luhkapui leh thil dang zawng zawng pawh a nih tur ang thlap a siam, Mizo pa in dik tak a nih ka ring. A thar lai chuan ama tawkah mawi pawh a mawi ve thawkhat ang. Mahse, tunah chuan sazu leh saichim te bakin tualchai nan leh tawmhul nan an hmang duh tawh lo. Enkawltu leh tifaitu pawh a nei tawh lo va, a bawhbuaitu hruizam leh hnim samfai saktu pawh nei tawh lovin thlichhiain a chhem darh hun nghakin a ding tlawk tlawk ringawt mai a ni. A luah lumtu awm ve chhun te lah chuan thawm that lam aiin tihchhiat belh zel chu an thiam an thiam tawk a nih miau avangin a remchang lai apiangah vung an chhuah ten tun mai bawk si. In nuam tawk tak ni ve thin kha chul thlam ram aiin a chan a tha tawh bik chuang lo. Chu in ram chul rep mai chu Zirsang zela khan a han hmu ve a, chu luah loh run chuan a thinlung a luah lo thei lo. Tichuan chu in ram chhe te chu a hun liam tawh lamah khan suangtuahna in a han thlawh khir pui ta a. Hmanah chuan hlim ten lai chhuat an maw? Siali leh Vala chham ang zal e. Tual vawk rawl sorry bawh ar khuang nen chiar nghin hian run kha a chul zo ta. Sawn ni awm thei lo run, in khar tung, sen mei dawh tling pawh rial ang dai e tih hi chu lo Chu luah loh run dinhmun dik tak chu a ni. Hmanah chuan chu luah loh run chu chutiang em em a riang chu a ni ngai bik lo. Hlim nui ri te pawh a lo thang khawk ve rawih rawih tawh thin. La kai malh malh chungin an nula khan vawk chaw chhuan lai kha a han chawk ri leh barh barh thin a. A rimtu tlangval te lah chu a then tung chaw nghengin an tawng zuah zuah a, thenkhat lah chu chhuat laiah an thal pheng phung bawk a, fiamthu te thawhin an nui tlawr tlawr a. Titi khailak chang an ngawih thiap lai a, vawk chaw lo so ri berh berh leh leng len ar lo khuang thliai thliai thin te chu an tan chuan nun khaw ti nuamtu leh ti famkimtu a ni ve lo thei lovang. Tlangval hovin chhuna an ram chhuah chanchin an sawi laih laih a, an nula rimin an thingphurhna an thil tawn a lo sawi ve siam siam lai bawk a. Naupang ho lah chuan chhun lama an nun chan zirna thil eng eng emaw an lo rikpui ve hlut bawk nen. Chutiang chuan chu in chu hmanah chuan chiar nghin hian run tih a koh inthlahrun awm hauh lo khawpa nui ri leh rimawiin a chenchilh. Hlimna inthla a zarna hmun inngainat awm tak a ni ve thin. Mahse, tuna a dinhmun erawh chu chau tak a ni. A hmel enin ngainat awmna a nei lo va, nui ri leh hlim rawl han chhuah chi zia zang a ni tawh lo. Luah loh run a ni tawh. Khua a lo ngawi a, zan hun a lo thleng a. Tlangval nula rim turte chuan chu inram ding ngawi reng chu an kal pel zung zung a. Mit sir pawhin an melh peih lo. A chhungah chuan eng nge awm tih hriat tum tak ngial pawhin tumahin an thli thlai chhin ngai reng reng lo tih hriat takin a kawngka te chu a chhing rip riap tawh a. Han lawi luhna chi hmel a pu tawh lo. Hmana vawk chawbel lian pui pui an vilh zo vut vut thinna tap chhak zawl te lah chu sazu leh rannung dang te pawhin an belh duh loh khawpa lumna nei lo. Kum eng emaw zat mei rim nam tawh lo tih hriat tak hian a dai riai tawh a, ngainat awmna reng reng a nei tawh lo. Chu tap chhak zawla lo inchhaih nui rawi rawi a, vanglai lo chen ve tawh thin te khan chu in chu rawn ngai ve thin tak ang maw? Chu tap chhak zawl dai dek tawh ah chuan nula leh tlangval inhmangaih tak tak te pawhin zawl thu te pawh an lo thlung ve tawh mai thei a. Chatuan thunung infah tawn nan te pawh an lo hmang ve tawh thin mai thei asin. Chutiang khawpa hmun hlu leh hmun ngainat awm chu engvanga run ram chantir ta mai nge an nih? Chu tak chu Zirsangzela thinlunga zawhna lo lut pawh a ni. Engvang kherin nge chuti fak ava riang tura chu in chu an kalsan? Engvang kherin nge chutiang khawpa riang tur chuan an rauhsan mai theih? Nge kha in hluah loh lum kha in lo luah lum ve thin tu te kha thihna kut vawt chuan a huang chhungah a lo seng lut ve ta zawk em ni? In ram pakhat vanga hetiang ngaihtuahna zawng zawng min neih tir tu, lunglenna leh khawhar ruk veng vengna rava min chen tir tu leh Luah loh run thinlunga min luah tir tlat tu Zirsangzela hi eng angin nge i ngaih ve tih chu i thu thu a ni a. Ka ngaihdanah chuan he pa lunglenna rau chan hi a sang lutuk a, mi pangngai tan chuan hriatthiam harsa khawp a ni. A chang tawp ber phei hi chuan lung a ti leng satliah ngawt tawh lo, hnuk a ti ulh tel tlat tawh. He inram dinhmun hi chiang tawk fe in an tarlang te te a, hlimna leh lawmna reng rengin a hnungchhawn tawh. A chhunga hlim taka lo khawsa ve thin te pawhin hriat loh ram lama an liamsan hnu dinhmun chhe bera ding mek kha ama nun nen a han hmeh bel chho ta a. A hla ropuina ril tak mai a hmawr a, a rawn bawk nalh a rawn bawk nalh dan em em hi chu a ti lutuk mah mah em ni chu aw tih theih rum rum a ni. Ama dinhmun hi sawi a ngai tawh lo. Kha luah loh run khan a dinhmun dik tak, a retheih zia, a chanchhiat zia leh thenrual tha zawng zawng ngai leh thlahlel a a rumna te kha a rawn pho lang vek a. Ama nun dik tak tarlan nana kha inram tlawm te mai a rawn hmang thiam kha thil na mai a ni lo. Zirsang zela luah loh run zet hi zawng a ropui zia sawi tur hian kei em hi chu ka tling ngang lo va ni.